Thlirtute inzavaiin chibai leh vek ule. Vawiin hi July ni 20 kum sang hi 25 Pathian ni a ni a. Vawiin hian thil thleng mi tam tak thawngtu a awm a, chu chu Saudi Arabia lal fapa The Sleeping Prince an tih kha a boral a ni. He lal fapa hi a hming chu Prince Al Walid bin Khaled bin Talal a ni a. Hun rei tak chhung tiang hian ni khaw hre lovin a lo awm tawh a ni. Kum 36 a upa a ni a, kum 20 chhung zet chu car accident a tawh vangin khumah ni khaw hre lovin a mu tawh a, tichuan vawiin hian a boral ta a ni. Amah hi uluk taka enkawl a ni a, tawngtaipui ni thinin medical support hmangin theihtawp chhuiin a nunna hi an chelh hram hram a. Amaherawh chu mihring thiamna ten tawp chin neiin vawiin khan a boral ta a. Medical board ten an tarlan danin medical history ah chuan amah hi nikhaw hre lova awm rei ber niin an tarlang a. Hei vang hian Sleeping Prince tih hialin an sawi pha a ni. Saudi Lalchhungkua Prince Al Walid hi a piangin a seilian a. Hmalam hun eng tak a nei bawk. Nimahsela hetiang hian hun rei lo te khawvelah hun a hmang ta a ni. Kum 15 upa niin car accident a tawk a. Tichuan hemi hnu hian vawiin thleng hian ni khaw hre lovin a awm ta a ni. Medical board te chuan Lalfapa hi a dam rei an ring lova, tin chumi piah lamah ni khaw hre lovin a awm chhunzawm reng an ring bawk a ni. A chhan chu a thluakah hliam a tuar a tiin internal bleeding a thluakah thisen put a awm bawk a. Chuvangin a tan chuan darkar 20 ringawt dam pawh hi thil harsa tak tur a ni an ti. Nimahsela a chhungte chu an beidawng duh lova thil mak a thleng chhunzawm ta a ni. Tichuan darkar 20 ringawt ni lovin kum 20 chhung zet mai tiang hian a dam a. Amaherawh chu sawi tak ang khan Ni khaw hre lovin a awm ta reng a ni. Kum 25 khan car accident hi a tawk a, kum 2025 vawiin July ni 20 ah hian a boral ta a ni. He a thihna hian khawvel hmun hrang hrang he a thihna hian Saudi ringawt ni lovin khawvel pum chu a thawng tak zet a ni. Social media account a nei lova tiin reels ah a chungchang engmah post a nei ngai lo bawk a. Nimahsela heti chung hian Prince Al Walid hi mi tam tak sawi zui a ni a, a chanchin hian mi tam tak a thawng bawk a ni. Hetianga mi tam tak in an rawn ngaihven tak chiamna chhan hi chu thlaliam ta thil thleng vang kha a ni a, a chungchangah hian video viral a awm ni ngei tur a ni. Mi tam tak chuanin Lal fapa hi a thangharh a, a chhungte nen intawhkhawmna hun hlimawm tak an hmang niin an tarlang a. Nimahsela lan danin hei hi thu dik tawk lo a ni. Video viral a lang hi Saudi billionaire a ni a, motor sport lama tui mi tak a ni bawk a, a hming chu Yazid Mohammed Al Rajihi niin Prince Al Walid erawh a ni lo a ni. Hetianga a rawn dam leh ta nia thuthang leng vel a rawn tam chhoh em avang hian mi tam takin an rawn ngaihven thar khawp mai a, nimahsela hei hi thu dik lo a ni. Thu dik tak zawk chu kum 20 chhung zet mai a pain uluk tak leh rim takin a lo enkawl tawh a ni tih hi. A chang chuan a kut zung tang a ti che thin a, a changin an biakin chhan letna a nei thin bawk a ni. Nimahsela a chhan let thinna hi teh tham viau mahsela a chhungte chu hei hian a nawr kal a, nitinin beiseina lian tak mai a neih tir thin a ni. A pa hian a fapa chu military school ah a kal tir a, tichuan puitling taka awmin an lal chhungkua chu enkawl turin a duh a. Nimahsela vawiin July ni 19 kum 2025 hian a pa ina a beiseina te chu a tawp ta a ni. A pa chuan a fapa thih chungchangah hian thu post a nei a, Pathian rorel danah chuan an lungawi a tin an lungngaihna te leh an manganna te pawh Pathianin a hnem ang tih an ring tlat bawk tih a sawi a ni. Lal fapa Prince Al Walid hi Imam Turki bin Abdullah Mosque-ah Riyadh-ah July ni 20 hian a vuina hun hman a ni dawn a. Hmeichhe tan chuan an tawngtaina hmun tur hi King Faisal Specialist Hospital-ah a ni dawn a. Dur prayer an nei zawh hnuah. A sunna hun hi ni thum chhung zet hman a ni dawn bawk a, chawlhni, thawhtanni leh thawhlehni thlengin Lal Fapa sunna hun hi an hmang dawn niin tarlan a ni bawk. Aw lehkha kha Lal Fapa Prince Al Waleed Thih thut dan chungchang kan tarlan theih chu a ni a, sawi tawh ang khan mi tam tak he thihna hian a thawng a, a chhan chu amah hi mi tha tak mai a ni a, vanduaina a tawh tak avangin kum 20 chhung zet mai khumah muin nikhaw hre lovin a awm a, amaherawh chu vawiin hian a boral ta a ni. Awle, tunah ve thung chuan South Korea tui lian leh leimin rapthlak tak thleng mek chungchang hi kan tarlang ve leh lawk dawn a ni. Tun dinhmuna he tui lian leh leimin avang hian mi sawmpaliin nunna an chan tawh niin BBC chuan a tarlang. Hetianga khuarel chhiatna hrang hrangte thlenna chhan pakhat hi chu South Korea hian Tunhnai deuhah hian ruah nasa takin a sur a, hei hian mi tam tak nunphung a tikhaih lak nasa a ni. Tun dinhmunah hian chhiatna hian hma a sawn chhoh zel avangin mithi hi a aia tam an awm chhoh zel rin a ni a. Tin, Emergency Rescue Service te pawn theih tawp chhuin tunah hian hma an la chho mek zel a, tun dinhmunah hian mi 20 chin hriat lovin an awm mek niin an tarlang. Footage hrang hrangah Chirh chhah tak mai leimin ina a siam chuan Gapeyong khua chu vawiin chawlhni hian a khuh niin an tarlang a. Tin, hei bakah hian chhim lampangah pawh khua eng emaw zat he leimin hian a khuh bawk niin an report a. Central Chungchiang region te pawh a tibuai nasa viau niin video footage atang chuan a hmuh theih. Korea chhim lampang a Korea chhim lama khaw tam tak te chu He tui lian rapthlak tak hian a ti buai bawk a, mi parukin nun nan chan a, mi pasarih te chu chin hriat lovin an awm mek a, hei hi Sanchiawnga thil thleng a ni. Building leh kawngpui tam tak te chu tihchhiatin a awm a, tui lian hianin hmun tam tak a chin pil bawk a, tin lo neitute lo tam tak te pawh he tui lian hian a ti chhe nasa a. Tin chumi piah lamah an ran vulh tam tak te pawh an thih phah bawk a ni. Tun dinhmunah hian mi sangkhat velin an chenna in a chhuahsan tawh niin an tarlang a. Nilai nia ruahpui nasa tak a sur atang khan tun thleng hian chenna in singli sangkhatin Power, electric, chu an nei lo niin tualchhung media ten an report. Tunah hian ruah hi a la sur zel niin an tarlang a, Seoul leh Korea mar lampang huam chhungah vawiin lam pawh hian ruah nasa takin a sur bawk niin an tarlang. President Lee Jae-myung chuan an ramin hetiang thil an tawng hi pawi a tih thu a sawi a, tiin tunah hian sorkar chuan theihtawp chhuiin tanpui ngaite tanpui tur leh chhanchhuah hna te thawk turin hma an la mek niin a sawi a ni. Interior Minister Yu Ho-jing chuan tualchhung thuneitute chu engtik lai pawha koh theih turin inring reng turin a chah bawk. Gyeongpyeong County hmar lampanga leimin hian mi pahnih nunna a laksak a, tin chena in tam tak chu chirh thahnem tak mai chuan a khuh bawk niin thuneitute chuan an sawi. Weather forecast atanga lan dan chuan ruah nasa taka sur hi a zia awm chho dawn niin an tarlang a, amaherawh chu khawlumin a tibuai chho dawn niin BBC chuan a report a ni. Awle kha kha vawiin lama South Korea ruahpui nasa tak sur vanga tuilian leh leimin avanga nunna chan bakah chenna in tam tak chhia te kan tarlan theih chu a ni a. Tunlai hian khawvel hmun hrang hrangah khuarel chhiatna thleng hi hriat tur a tam khawp mai a, mi tam takin nunna an chan phah a ni tih kha kan han tarlang a ni e. Awle khati zawng kha tun tum video ah kan ngaihthlak theih chu a ni e.